Awle kan crusade a zan thumna min hruai thleng leh tu vana kan bia kan Pathian a hming zeuh a fakin awm rawh se. Amen. Zaninah chuan Eden huan leh rul chanchin kan zir dawn a, ngaihnawm tak mai a ni a, Eden huan chanchin leh rul chanchin Evi leh Adama te an tluk dan hi kan hriat tawh hnu mah a ni se tun tumah chuan kan la hriat ngai loh te pawh kan sawi ka ring a, chuvang chuan uluk takin min lo zirpui leh ula, tin comment na lamah te inhmuh dan leh inngaih dan te pawh min lo thai sak turin kan sawm bawk cho a ni. Awle, eng pawh ni se kan Pathian thu innghahna tura kan kal nghal ang e. Genesis bung khat chang 31, Tin, Pathianin a thil siam tinreng chu a en a, ngai teh tha a ti em em a, tichuan tlai lam a awm a, zing lam a awm bawk a, a ni rukna chu tih hi ni se. A thu kan chhiar Lalpan kan zah atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tuna kan chhiar zawh tak ang khan Pathianin a thil siam tinreng te chu a en a, tha a ti em em a tih hi kan hmu a ni. Pathian hian a thil siam hi amah ngei pawn tha a tih thu min puan chhuah sak a. Kan Pathian ngeiin a tha a tih chu a van tha dawn em ti rawh u. Engte nge a siam kan tih chuan kan hriat theuh angin nikhat niah chuan eng leh thim a siam a. Engati nge nikhat niah hian Pathianin mihring min siam loh kan tih chuan min siam se chuan khawvelah Kini tan chuan dam khaw chhuah ngaihna a awm dawn lo va, chuvang chuan Pathianin mihring min siam hma hian kan mamawh tur hi nitinin a lo siam hi a lo ni a. Tin, eng chauh ni lovin thim pawh hi mihring hian kan mamawh em em mai a. Hei zanah te hian current eng tak hnuaia mut hi a lo hrisel miah lo a, thim dap hnuaiah hian Mut hi mihring tan a lo tha a, chungte chu han sawi dawn chuan sawi tur a tam em em mai a ni. Eng kan mamawh a, kan taksa tan thim kan mamawh bawk a ni tih hi min siamtu hian a hre chiang ber a, chuvang chuan eng leh thim inbul a han tan a. An inihna chuan kan hriat theuh angin van boruak zau tak mai, boruak thianghlim tak mai Lalpan a han siam leh a. Pathian hian min siam hmain kan sawi tak ang khan kan mamawh tur engkim mai hi nitinin a siam chho zel a ni. Boruak thianghlim kan mamawh zia chu tu te pawn kan hria e. A ni thum niah chuan khawmual a han siam a, pangpar thing thei rah chu tin reng mai mihring ina kan hip boruak tha tak tak mai siamtu tur Thing hnah mawi tak tak mai leh thing thei rah kan ei tur tha tak tak mai a han siam bawk a. Pathian hian ni thum nia te khan min siam se ei tur nei lovin kan ril ṭam viau dawn a. Chuvang chuan Pathian hian kan ei in tur engkim mai min lo siam sak hmasa a. Chuan a nili nia chuan ni leh thla leh arsi a han siam a. Ni leh thla leh arsi hi mihringte hian kan lo mamawh em em mai a, hunbi chhiar nan leh ni zung atanga vitamin D kan mamawh te Lalpan engkim mai a hria a. Nili niah chuan chung zawng zawng mihringin a kan mamawh zawng zawng chu a han siam leh a. A ni nga tukah chuan tui hnuaia cheng te leh chung leng sava te a han siam a. Kan kir leh lawk teh ang, ni thum ni leh ni hnih ni ah khan han sawi hmaih kan nei a, kan kal deuh puat puat dawn ami kan ti a, mahse han belh chha leh kan duh tlat mai a. Van boruak zau taka siam khan a chung lamah khawvel hi tui kan tih hi hmun thum atana hmun hnih a awm a, van boruak chung lamah hmun khat a dah a, a hnuai lamah hmun khat a awm a ni tih kha kan sawi duh chu a ni a. Chuan khawmual zau tak a han siam a, tui finriah te chu a hlawmin a han dah a kan tih ang chu. Chuan van boruak chung lamah tui a zat ve, a hnuai lamah a zat ve a awm avangin aircon hnuaiah khawvel a awm a ni. A ropui tur zia chu maw. Chu chu leithar van thar kan thlen leh hunah chutiang chu kan awm dan tur a ni a, current a aircon. Na tak taka han inchhem daih kha a ngai lo tihna a nih chu. Van boruak chung lamah tui a zat ve, hnuai lamah a zat ve tah chuan a nawm a nawm tur zia chu maw ruah an mamawh lo a, dai khan khawvel hi a chawm a ni. Chu chu ka han let leh lawk duhna chhan chu a ni a. Chuan ni ruk niah chuan kal zung zung tawh mai ang. Pathianin kan mamawh tinreng mai a siam zawh takah chuan a anpuiin nang leh kei mihring a hmangaih em em tei min siam ta a, ransa te a siam bawk a. Chuan he ni ruk niah vek hian thil mak deuh mai chu sual kan tluk hnua min chhandam tura khawvela a lo kal a, kan tana tlanna hna a thawh ni kha ni ruk niah chiah hian min siam niah chiah hian min tlan chhuak leh a ni. A ropui khawp mai. Pathianin engkim mai hi a lo duang sa a. Min siam ni ni ruk niah chuan min tlan leh a, a thisenin a van ropui tak em kan Pathian hi. Min siam mai ni lovin min hmangaih em em mai a, min tlantu leh min chhandamtu a ni bawk a ni kan Pathian hi. Chu chu ka han belh chhah duh a. Tin ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsawn ta a tha a ti em em mai a. Ni sarih ni chu Lalpan mal a sawm a tih kan hmu a ni. He ni sarih ni Lalpan mal a sawm leh a lo tih thianghlim ni a ni a. Amah ngei pawn ni sarih niah chuan a chawl ta a, a thil siam zawng zawng a zawh tak avangin. Chu ni sarih ni chu amah chibei bukna ni tura ni a siam leh a hauh. Van mi zawng zawng te pawn chibei an buk a an chawimawi thin angin a thil siam a anpui a siam te hian amah chibei kan buk a kan chawimawina ni atana a lo ruat chu ni sarih ni hi a ni. Chu ni sarih ni chu mi tam takin inhnialna kan nei thin a. Sunday ni hi Pathian chawimawina ni ni sarih nia kan ngai a. Mahse, Bible kan han en chian chuan Marka bung 60 chang kua chang hnih, Matthai bung 28 chang khat, Jona bung 20 chang khat, Luka bung 24 chang khat te kan en chuan he ni sarih ni hi eng ni nge tih Chiang takin min tarlan sak a ni. Kan chhiar ang e. Tin, ni sarih ni hmasa ber zinga a thawh leh chuan Mari Magdalini a kawchhung ata ramawii pasarih a hnawh chuan hnenah khan a inlar hmasa ber a tih hi kan hmuh ni. Isua thawh lehna ni Mari hnena a inlarna ni kha Bible chuan ni sarih ni hmasa ber, chawlhkar khatah ni hmasa ber, the first day of the week a tih kha. Chu chu ni. Chawlhkar khat a ni hmasa berah chuan Isua chu a tho kan ti a. Isua thaw lehna ni chu Sunday ni a ni tih tute pawn kan hria a. Sunday ni Isua thaw lehna ni chu ni khat ni nih chuan thawh tan chu ni hnih, thaw leh chu ni thum, ni lai chu ni li, ni lai thawh tan chu ni nga, zirtawp kan tih chu ni ruk, inrin kan tih hi ni sarih kan tih chu a ni a. Chutah chuan Isua Krista chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a tih kan hmu a. Chu chu ni, ni sarih ni, Pathianin amah chibai bukna ni tur atana a lo ruat a chu. Vanangilte chuan engtik niah nge Pathian an chawimawi kan hre lo mahse Pathian hi hun bi neiin an chawimawi tih erawh chu kan hria a. Lei mihring a thil siam a anpui a siam te pawh hian amah kan chawimawina ni, min siamtu ni leh thla leh arsi te siamtu chu Isua ni tih kan hriat rengna ni atana amah kan chawimawina ni atana ni a hauh a ruatna chu ni sarih ni Sabbath ni hi a lo ni a. Ni dang zawng hi chu amahin hna a thawh anga hna thawk tura Lalpan hna thawhna tana ni ruk Lalpan a min pek chu a ni a. He ni sarih ni erawh chu Lalpan hna thawh a phal lo va, kan taksa chawlh hahdam nan leh a bik takin amah chibei kan bukna ni atana a lo dah leh a lo serh hran, a lo tih thianghlim a ni tih hi tawi tein kan sawi duh a ni. Awle, Eden huanah chuan mihringte chu a siam a min siam a. Mihring min siam hian sual a kan tluk hma nun hi a lo ropui em em mai a, Pathian anpui ngei a siam kan ni a, Pathian fa kan ni a, nun thianghlim nei kan ni a. Tha famkim a siam leh duan kan ni a, chatuan daih nun kan nei a, he khawvel chunga lal nihna kan nei bawk a, chenna ram hlun khualzin vak vai mai mai kan ni lo. Tunah chuan sipaiin kan inte an hal a, khualzin vak vai in nei lo tam tak kan awm a ni. Tin, thuawihna nun mihring hian kan nei a, chu chu suala kan tluk hma nun ropui lutuk tak mai a anpui ngei a siam kan nih hi kan hre lo ang tih ka hlau a ni. Chuan Pathian chuan Eden huanah chuan a anpui a siam Evi leh Adama te chu a dah a. Mahse van atanga Lucifer-a paihthlak a nih tawh avangin thlemtu a hnai a ni tih hi Vawi duai lo ziaktu chuan a hrilh a ni ti. Chuvang chuan in nupa in lo awm hrang ngai reng reng suh tiin thu engkim mai a chah sa a. Hetah hian zir tur kan neih pakhat han tarlan ka duh a. Nupa hi Eden huanah awm hran a phal lo ang bawkin kan tunlai dinhmunah pawh hian nupa awm hrang rei lutuk hi Nupa in uire sanna hringchhuaktu, pianchhuah tirtu a la ni reng. Evi pawh khan an pa hlatah khan lo tla hrang lo se chuan hetiang dinhmunah hian kan ding lo tur a ni a, kan awm lohna tura kan awm hi kan tlukna bul a ni tih hi Eden huan hian chiang takin min tarlan sak a ni. Hei nupa kan nih tawh hnua foreign-a inzinsan vang vang te A that loh zia chu maw Eden huanah hian engkim mai min zirtir tawh a ni. Awle eng pawh ni se han kal chhunzawm leh ila. Chutichuan Evi chuan an pa hlatah a lo awm hrang ta a. Chutah huan lai taka nunna thei kianga chhiat leh tha hriatna thing kha theirah Lalpan ei a phal loh ak chu a kiang hnaiah a lo thleng ta a. Kan hriat theuh angin Chutichuan Setana chuan a va bei ta a, mahse hetah hian rul chanchin ni ngaihnawm tak mai a awm ta tlat mai a ni. Setana hian a vantir koh nihna nen a bei ngam ta tlat lo. Chutichuan rul hmanrua a hmang ta a, Bible kan en chuan Genesis bungthum changkhat kan chhiar ang e, Tin, Lalpa Pathianin ramsa a siam zawng zawngah chuan rul a fing verh vek ber a. Tichuan ani chuan hmeichhe hnenah chuan, Pathianin huana thingrah reng reng in ei tur a ni lo a ti e lo maw? a ti a, ti hi kan hmu a ni. Rul chu a fing verh vek ber a, tin a mawi ber tih a ni bawk a. Chu tak mai chu Diabola hian hmanrua a hmang ta a ni. Mihring min beih dawn reng reng hian thil tha leh mawi leh ropui hian min bei thin, vawiin thlengin. He rul an hman dawn hian an ti ziaktu chuan hriatzauna tam tak kan belh chhah dawn a, uluk dawn min lo ngaihthlak sak dawn a nia. Engtin nge mihring kan bei ang tia ro an relna ah a ti ziaktu chuan Vantirhkohsual zinga pakhat chuan, Rul i hmang ang u, a fing a a maw ber bawk si a, a ti ni. He rul hian suala khawvel i a tluk hma chuan thla a nei a ni ti ziaktu chuan. A thla te chu a mawi em em heti a han zah parh zawng hian rangkachak apple rawng hi a awm a ni ti. Rul mawi tur zia chu Bible pawn a fing ber a a tiangin a mawi em em bawk a, chu thla a han nei a han zap a rangkachak apple rawng ang hi awm a ni a ti. Chumi thu ka han chhiar chuan ka ngaihdan a pel khawp mai a mahse a ziah kha tha ka ti si a thil dang a ziah zawng zawng kha. Chutah chuan Bible kan en chhunzawm ta a, engatinge he inlarna hmutu hian Rulin thla a nei a tih kher kher le tih te tin kan sawi tak. An meeting na ah rul i hmang ang u tia an an theh khan an an theh chhuah khan an ngaihtuah tlang ho va tha an ti a chuan rul i an hmang ta a ni tiin a ziak tel bawk a. Awle engpawh ni se rul chanchin a ni kan han zir chhunzawm tur chu engatinge thla a neih tih hi a ziah le? He inlarna ziaktu hian tih ka ngaihtuah ta a, Bible ka han en ta a ni. Bible hian thla a nei tih chu a ziak hauh lo a mahse, a lo nei ngei a ni tih nemnghehna a lo awm tlat mai a. Kan hriat avangin Lalpa'n anchhia a hlawh khan Adama hnenah tun atang chuan thlan tui put zawih zawihin hna i thawk ang a, rim takin i thawk tawh ang a ti. Chuan hmeichhe hnenah chuan thi tepin nau i hring ang, nat tak tuarin nau i vei ang a, i hring ang a ti. Chu chu anchhia a kha a ni a. Chuan rul hnenah chuan engtin nge anchhia hlawh ve kha? Tun atang chuan leiah bawk vakin chaw i zawng tawh ang tiin anchhia hlawh ta tlat mai a ni. Anchhia an dawn hma kha chuan rul hian leiah bawk vakin chaw a zawng ngai lo tih kha a chiang ta em em mai a. Thingthei rah te tlanin a thlawk thei a ni, a thlawk thin a ni tih kha A ti chiang ta em em mai a ni. Hei tun angah pawh rul thlawk thei kan tih ang chi te, thingkung pakhat leh pakhata an han zuan zauh zauh ang chi te kan hmuh hi. Kan sawi duh chu rul hi Bible chuan suala an tluk hma, an chhian dawn hma hian leiah bawk vakin chaw a zawng ngai lo va ni tih hi chiang em emin min hrilh ta. Chumi atang chiah chuan umm hei inlarna ziaktu hi Pawm tlak a ni tiin ka ngaisang ta em em mai a. Chuan nasa takin a inlarna lehkhabu chu ka han chhiar chhunzawm ta a. Aw le eng pawh ni se, hei hriat zauna tam tak kan sawi dawn ka tih kha. Tah chuan i pawm thei a, i pawm lo thei a kha chu vanram leh meidil nen a in kung kaih vak lo a mahse Pathian thu kan zirnaah chuan zau taka kan zir te pawh a ngai ve thin a, chu chu kan belhchhah a nih chu. Eden huanah chuan Diabola chuan eng nge hmanrua neih? Rul a hmang a ni. Khawvel tawp dawnah chuan rul hi a hmang tawh dawn lo va, keini tan chuan a hlawm lo lutuk tawh a. Eden huanah rul a hman ang bawkin khawvel tawp dawnah chuan rul ni tawh lovin mihring a hmang dawn a. Tah chuan zaruk sawmruk paruk neitu ngei mai mihring kha khawvel tawp dawnah chuan a hmang dawn a ni. Eden huanah rul fing em em leh mawi ber mai kha hmanrua hman angin khawvel tawp dawnah chuan mihring ropui lutuk tak mi tam tak te bum theitu tur Krista dodal ngam mihring zaruk 60 paruk nei a kha a awm a. Chu chu khawvel tawp dawnah ringtute min bumna tur hmanrua a nei a, chu chu he kan crusade ah hian a tawp lamah kan zir dawn a ni. Awle eng pawh ni se an chhunzawm leh ila. Hmeichhe hnenah chuan kan sawi tak ang khan Pathianin huana thing rah reng reng in ei tur a ni lo a ti e lo maw? a han ti a. Tah chuan hmeichhia chuan a chhang ta a ni. Bumtu bumna thu chu. Rul chuan Pathianin huana thing rah reng reng i a han ti a. A fin zia chu maw? He thil leh thahriat a thei hi Lalpan ei a phal lo a ni maw? tiin a bei nghal lo reng reng. Huan a thing rah in a bei a, huan lai kha sawi lo reng reng. Huan lai kha sawi ni se chuan he hmeichhia hian nang hi bumtu i ni maw? a ti nghal dawn a. Chuvang chuan hmeichhe hnenah chuan huan a thing rah reng reng i tiin a han thlem ta a. Tin hmeichhia chuan a zawhna chu chhang ta a ni. Genesis bung thum chang nih chang thumah chuan, Tin hmeichhia chuan rul hnenah chuan, Ti lo ve, huan a thing rah te kan ei thei a sin tiin a chhang ta a ni. Chu huan a thing rah te engtin maw tih kan ei thei a sin a chhang dik em? Chhang dik e. Huan lai thing rah kha a sawi loh avangin, huan a thing rah a tih avangin hmeichhia hian a zawhna ang takin kan ei thei tiin a lo chhang a ni. A chhang dik chiang khawp mai. Mahse hmeichhia hian a zawhna lo thleng thleng a chhang ta. Hei tak hi a pawi lai ber chu ni. Kan chhiar chhun zawm ang e. Huan lai taka thing awm rah erawh chu Pathianin in ei tur a ni lo, tawh pawh in tawk tur a ni lo, chuti lo chuan in thi in thi ang a ti a ni, a han ti leh kher kher a. He hmeichhia hian a tawng thei lutuk hi a buaithlakna lai tak chu ni a. Han belh chhah lo se chuan Setana tan pawn tihngaihna vang viau tawh tur a ni a. Tawng tam kan tih hi Eden huan natna tlukna bul a ni tlat. Vawiin thleng hian kan sawi lo tur kan sawi hian min tibuai thin a, nilengin awm nuam lovin min siam thin. Sawi loh tur kan sawi a, tawng loh tur kan tawng hian. Thu dik lo kan sawi hian kan nun a tihlawm thin, a van dik tak em. Hei mipa leh hmeichhia hian nitina kan tawng thumal hi a mak khawp mai a. Zirmiten an lo zirnaah chuan a tlangpuiin hmeichhia hian thumal sing thum in tawng a. Mipa chuan thumal sing hnih leh sang nga a tlangpuiin kan lo tawng a. In pi nu Evi in lo chhun ve hrim hrim a ni, ti rawh u. Vawiin thlengin he Eden huan natna tawng theihna hmeichhe tawng thei lutuk kan tih hi a lo ni tlat mai a. Mahse tunah chuan hmeichhia cho ni tawh lo mipa te pawh hi kan tawng thei tawh lutuk hi a mang an thlakna lai chu ni ve tlat mai. Awle eng pawh ni se an kal chhunzawm leh ila. Huan lai taka thing awm rah erawh chu Pathianin ei a phal lo a tih hi chu a dik a. Mahse, a tawh pawh in tawk tur a ni lo tia Evin a han sawi hi chu dawt a ni. Pathianin tawh pawh in tawk tur a ni lo a ti lo reng reng a, ei a phal lo a ni tih kha a sawi mai a. Chu tak mai chu rul chuan tan chhanah la in e khai a, tawh pawh tawh phal na nge? En ta che kha a, hei khawi rawh khawi rawh, he thei rah hi khawi rawh, thihna a ni reng reng lo. Kei pawn he thei rai ka ei a, ka lo tawng theih phah a nih hi, tiin, Kha, khawi ta che, khawi ta che, a ti ta a. Ama dawt sawiah ngei mai chuan a in awk buai ta a ni. A han khawi a, engmah danglamna awm chuang si lo a. Tah chuan bumtu thu chu awi ta telh telh ta a ni. Setena finzia chu maw kan sawi tak ang khan, huan lai sawi hmasa se chuan nang hi bumtu ni, a ti dawn a. Huan a thing rahin an bei ta. A thang kamah tak mai chuan huan lai a sawi chhuak a nga tih ngaihdan a lo neih sa chu. Evi chuan huan lai chuan a sawi chhuak ta zaih ta. Chutah dawt a han sawi zeuh hi pawi ta em em mai ni. Thu dik tam tak zingah dik loh telh hlek hlek hi nun ei chhetu leh suala min hnuk luttu ni tlat. Thu dik tam tak zingah dik lo telh hlek hlek hi kan nuna hlauhawm ber chu ni a. Tawh pawh in tawk tur a ni lo tia han telh hlak mai hi a pawi ta em em ta chu a ni. A han khawi a, danglamna nei si lo, harh huaina inhre zawk a ni tih ziaktu chuan. Tah chuan Rul chuan hmeichhe hnenah chuan a han belh chhah ta hlak mai a ni. Thi teh suh e, in ei ni pang chuan in mit a lo var ang a, a chhia leh tha hriain Pathian ang in lo ni dawn tih Pathian a hre reng a nih chu a han ti ta zaih mai a ni. Genesis bung thum chang li changah chuan thihna tura kha in thi dawn lo a ti a ni. Hei tak mai Eden huana bumna hi vawiin thlengin pulpit ah a thleng ta a. Kaihthawh leh ngai, chatuan nuna pek ngai kan ni tia Bible min zirtir laiin tunah hian Eden huan natna hi pulpit a thleng ta a. A thi reng reng lo he kan unaupa hi tunah hian a thlarau chu vanramah kal tawh, ṭah ṭah tawh su tiin sermon tu tam takin he Eden huan thi teh suh e tih bumna thu hi an la chhak chhuak ta reng mai hi a pawi em em mai a, hengte hi kan la zir zel dawn a ni. Awle an kal chhunzawm leh ila. In ei ni pang chuan in mit a lo var anga a chhe leh tha hria in Pathian ang in lo ni dawn tih Pathian a hre reng a nih chu tih he bumna thu hi Evi chuan a awih ta tlat mai a ni. A chan chu ama dawt sawiah khan a inbum chho tan tawh a. Kha theirah kha khawi a thihna tura sawi kha ama dawt sawi ngei chuan a in hnuk lut ta kan sawi ang khan a khawi a danglamna awm si lo, thihna lo ni si lo a. Tah chuan Pathian chu rinhlelhna tam tak a nei chho ta a, chuan chu chhia leh tha hriatna theirah chu ei a duh ta tawi zawng kan sawi tawh mai ang. Pathian an te pawh a lo duh aniang chu. Chuan theirah chu tawi zawng sawi sawi tawh mai ang aw, a ei ta sual a tlu a. Hetah hian a ei ta sual a tlu tih hi kan ngaihdan vek a ni a. Mahse, zawhna awm thei chu a ei avang khan a tlu nge, a tluk avangin a ei tih hi tawi tein an zir leh dawn ila. A ei avanga tlu anga kan ngaih hi a dik lo a, a tluk avanga ei zawk a ni tih hi Bible min zirtir dan a ni. Min zu a in hmain induhna thinlung a nei tawh a, a tlu daih tawh a, a takin a tluk tawh zia chu a lan chhuah tir ta. a in ta thin a ni. Evi pawh hi a ei hma hian ei duhna thinlung a nei daih tawh a, Pathian a ringhlel daih tawh a, bumin a awm daih tawh a, chutichuan a ei ta a ni tih hi chiang takin Bible min zirtir dan a ni a. A tluk avanga a ei ei a ni a, a ei avanga tlu a ni lo. Tichiangtu chu Rom bung 14 chang 23 kan chhiar ang e. Amah erawh chu ringhleltuin a ei chuan rinna in a ei lo vangin thiam loh a chang a ni. Eng pawh rinna lova tih chu sual a ni si a, a ti. Eng pawh rinna lova tih chu sual a ni si a. Rinna in a ei loh avangin thiam loh a chang a ni, a lo ti daih tawh mai ni. Kan Pathian thu chuan rinhlelhna sualah a tlu daih tawh a. Pathian kha a ring ngam tawh lo reng reng. Rinhlelhna suala tlu a, rinna a a ei tawh loh avangin suala a tlu daih tawh tih a van chiang em. Jakoba bungli chang 70 ah pawh chuti chuan tu pawh thil tha tih tur hria ti si lo chu a tan sual a ni tih a lo ti ve bawk a. Awle eng pawh ni se, a tluk tawh avanga ei a ni tih hi Bible zirtir dan a ni. Pathian thu chuan ei suh u a ti a, Diabola chuan in thi dawn lo ei rawh u a ti a. Kha bumna thu kha a ring zawk a, Pathian thu a rin thin a kha ringhlelhin rinhlelhna sualah a tlu daih tawh a, chuan a takin a ei ta a ni tih hi Bible min zirtir dan a ni. Mahse, Adama erawh chu bumin a awm ve lo. Timothea chuan kan bung nih chang 14 kan en chuan, Tin, Adama chu bumin a awm lo va, a ti. Mahse, engvang nge ei ve tak? Adama erawh chuan hre reng chungin kha theirah kha a ei a, a chhan chu Evi a hmu tawh lo tur leh kumkhua a a chan tur chu ngai ngam lovin hre reng chungin Evi a hmangaih avangin a ei ve ta a. Chutichuan an nupa chuan sualah an lo tlu a ni. Eden huanah hian bumna avanga tlu Evi awm a, Adama erawh chu hre reng chungin sualah a tlu a ni. Sual kan tih hi Pathianin a te emaw a lian emaw a thliar lo a, sual chu thihna a ni tih hi min zirtir dan a ni a. A, nang chu bumin i awm a, Evi, ka ngaidam che a ti lo va. A, Adam, nang chu bumin i ve chuang lo va, hre reng chungin i ei avangin ka ngaidam che a ti chuang lo. Sual man chu thihna a ni reng. Eden huanah hian natna tam tak kan hmu a, tawng tam lutuk te, dawt sawi te hi Eden huan natna tlukna a ni a. Chuan hre reng chunga thil tih te hi Adama natna tlukna a ni a, tunlai kan natna a ni. Ringtu tam tak ten a tha lo, a dik lo a ni tih hre reng chungin Pathian dan te kan bawh che thin a. Evi erawh bumna avangin a tluk angin Mi tam tak chu bumin kan awm reng a ni. Hei khawvelah hian bumna avangin milem bia an awm a, keini Kristian te erawh chu hre reng chungin Pathian pawi kan sawi thin. Hei Eden huan natna a ni. Tin, Evi leh Adama te hian he hrawk chakna insumna ah hian an lo tlu a. He hrawk chakna hi Eden huan natna a ni a. Mihring ina thlemna kan tawh zinga hneh harsa ber chu hrawk chakna ei leh insual hi a ni. He thlemna hi hneh a har em em mai a ni. Mahse, Isua'n ni 40 leh zan 40 chawnghaia a awm lai khan mihring tena kan lo tlawmna hrawk chakna kha he hrawk chakna hi hneh theih a ni tih hi min zirtir ta a. A chak loh ber lai, a rilṭam ber lai khan kha hrawk chakna kha a hneh ta. Mihring hi chhang chauhin an nung lovang tiin a lo chhang ta a. Hnehna Isua chuan a chak loh ber laiin Pathian tanpuina nen chuan hneh theih a nih zia hi min lo zirtir ta a ni. A van ropui tak em! Awle, chu chu Eden huan sual a an tlukna chanchin a ni a. Chutichuan, Evi leh Adama te chu Eden huan atang hnawh chhuah an ni a. Rawmbunga chang 14 kan en chuan, Nimahsela Adama awm a chin, Mosia awm thlengin Adama bawhchhiatna anga thil tisual lote chungah pawh thihna chuan ro a rel thin. Adama chu lo kal tura nen tehkhin a ni tiin min zirtir a ni. Khawvel hi engvanga sual a tlu nge? Evi vang a ni kan tih rual rualin Adama vang a ni. Adama khan ei duh lo sela khawvel hi sual a tlu dawn lo va. Evi chu boral anga a aia tha leh hmel tha kha Lalpan a pe leh tur a ni a. Mahse hmeichhe power hi a lo na hle aniang hmeichhe zun hi Adama pawn a thihpui rap mai a ni. Chuan Eden huan atang chuan hnawh chhuah a ni a. He Eden huan hi mi tam tak ten Bible hi a dik a nih ngai chuan a lo la awm ang tiin an zawng thin a. Mahse kha Eden huan kha Lalpan vanah a seng daih tawh. Khawvelah hian mihringte khawih leh khatinga ennawmna leh khanga tih chingpen kha a phal lo ni tur a ni. Pathianin nava hun a tui hmanga a han thuah fai dawn khan kha Eden huan kha tihchhiat a phal lova Pathianin a seng tih hi ni. Awle, Eden huan atanga hnawhchhuah an nih chuan sual man chu an tuar ta a, vawiin thlengin sual man thihna hi kan la tuar chhunzawm ta zel a lo ni. Jeremia bung 13 chang 13 a kan hmuh angin, Ethiopia mihangin a vun a ti danglamin keiten a zia thup thei em ni? Chuti a nih chuan nangni thil sual tih ching thin te pawhin thil tha in ti thei ang chu. A van pawi em? He thihna atang hian tumah chhanchhuah theih kan ni tawh lo va. Ethiopia mihangin a vun a ti danglam theih lo ang bawkin he thihna tur hian mi zawng zawng min fan tawh a. Chatuan chatuan a boral tur kan ni. Psalm number 51 changa kan en chuan, Ngaite khawlohna dinin ka awm a, ka nun sualin min pai a lo ti a. Nu pum chhung atang rengin sual sa piang kan ni a, rawmbung thum chang sawmah chuan tumah mi fel tak reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo. Rul te u, rul thlah te u, Gehenna rorelna chu engin nge in pumpelh thei ang tiin chanchin tha Mathai bung 23 chang 33 ah pawh min hrilh a, rul thlah kan ni a, tumahin thihna hi kan pumpelh thei tawh lo. Chu tak mai chu van khawpui te buaina a ni a. A hmangaih em em anpui siam Evi leh Adama thlah te chu chatuan chatuana kan boral phal loin Isua chuan vana an lo intiam kam ang ngeiin Eden huan natna Sual man tawrhna leh thihna chu Isua Krista chuan Kalvari Kraws-ah kan tan engkim mai lungawi takin min tawrhsak a. A vuakna vuala tihdamin kan awm ta a, kan thih ai min thihsak tak avangin tunah chuan Isai bung 43 chang li kan hmuh angin ka ngaih a hlu tak in nih a, mi zahawm tak in nih bawk a, ka hmangaih bawk che avangin nangmahniah mite ka peng a, In nunna aiah mitin ka pe ang a lo tih angin Pathian min ngai hlu lutuk a, chatuan chatuana kan boral phal lovin mihring taksa thlangin kan tawrh aiah tuarin kumkhua a mihring taksa put pawi ti lovin he kan taksa ngei hi chhandam a nih leh theihna turin Isua Krista chuan mihring taksa puin khawvelah min chhandam turin an che rapthlak ber Calvary Cross chu a lo thlang ta a ni. Chu mi zarah chuan thawn khat zawn a bung thum chang khat kan en chuan ngaite u pa in min hmangaihna chu a va nasa em, Pathian fate min vuah ta khi. Isua Krista in kan tana min tawrhsakna zarah chuan Pathian fa vuahin kan lo awm leh ta a. Sual Setana Diabola hnathawh chu Isuan Kraws-ah min tihtawpsak ta a ni. Thawn khat zawn a bung thum chang riat kan chhiar ang e. Thil tisualtu chu tu maw? Diabola chhuak a ni. Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a. Sual kan tih chu dan bawhchhiat a ni a, sual man chu thihna a ni. Chu dan bawhchhe hmasa bertu chu Diabola a ni. Chu dan bawhchhiatna rah chu thihna a ni a, kan nu leh kan pa Evi leh Adama te chuan dan bawhchhiahin sualah an lo tlu a, chuti chuan chu thihna ngei mai chu Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh te a tih boral theih nan a ni tia a lo ziangin Diabola hnathawh thihna ngei chu Isua Krista chuan Calvary Cross-ah chuan thihna chu tlawmna nen a hneh ta a, Sunday tuk zingah chuan thihna chu a hneh ta a, kaihthawh a ni ta a ni. Kan Pathian min fakin awm rawh se. Chuvang chuan Isua Krista zarah chuan chatuan nunna kan chang leh ta a, thihna in min hneh tawh dawn lo va, tuna kan thihna zawng zawng hi Isuan min hnehsak tawh avangin kan thi hlen dawn lo va, kaihthawh tur kan ni a, Bible chuan mithi min ti lo a, ziahna dang dangah chuan muhil min ti reng a ni. Mithi chu kan ni, mahse engmaw Krista'n thihna hneh tawh avangin muhil kan ni a, kaihthawh leh tur kan ni, thihna Isuan min hnehsak ta. Awle, he Eden huan hi Isuan chang leh turin kan tan min tawrhsak a, Eden kawngkhar chu min hawnsak tawh a ni. Chu Eden huana luh tur chuan tih ve tur kan nei tlat mai a, thupuan bung hnih chang hnih hian tawp kan khar teh ang. Thlarauin Kohhran hnenah thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se, a hnehtu apiang Pathian Paradis-ah nuna thing a mi ka ei tir ang a ti e tiin. He Eden huan Paradis mawi lutuk tak mai hi lut leh tur chuan tih theih kan nei tawh lo a, Krista'n Eden kawngkhar min hawnsak a, a thisenin. Mahse, chu Eden huana lut tur chuan kan nu leh kan pa ten an lo tlawmna, Eden huan atanga hnawh chhuah an nihna chhan, insum thei lohna, hrawk chakna hmanga an lo tlawmna ngei mai kha hneh a ngai a ni a ti. Thupawn ziaktu hian a hnehtu apiang a tih kha maw? He hrawk chakna zu leh sa Zuk leh hmuam engkim mai hi hnehtu kan nih a ngai ve a ni. Hnehtute lo chuan Eden huanah hian tuman nunna thing hi kan ei ngai dawn lo a ni. Chuvang chuan Isua'n Eden kawngkhar min hawnsak tawh a thisenin chumi chhunga lut tur chuan Lalpan min phut a nei chu chu sual hnehtu ni turin Lalpan min beisei ve a. Chu hnehna chu Isua'n a chan tawh vangin Krista nen hian engkim hneh theih a ni tih hriain he Eden huan an lo tlawmna, dawt sawina te, hrawk chakna hmanga an tlukna te, heng zawng zawng hi hnehtu kan nih ngai. Thu dik lo kan belh zauh zauh thin te hi hawh u i sim ang u. He hrawk chakna hmanga kan tlukna, zu leh sahmun bawia kan tlukna hi hawh u hnehtu nih i tum ang u. Chuta hnehtu Eden huan natna hnehtu kan nih chuan Eden huanah hian Lalpan min dah dawn a, hnehtu kan nih tawh chuan kha Eden huana chhia leh thahrehna thing kha tuman kan ei leh tawh ngai dawn lo. He leiah mah kan insum thei loh chuan Eden huanah chuan kan insum thei dawn lo a, chuvang chuan He insum theihna hi thlarau rah chikua zingah khan kan hmu a. He insum theihna, hnehna, dawt sawina te, tawng tam lutuk te, hrawk chakna te hi kan hneh ngei a ngai ni tih uar takin kan sawi nawn mawlh mawlh duh a ni. Awle chu chu Eden huan chanchin leh rul chanchin kan sawi theih tawk ni leh se, a thu kan sawi Lalpan malsawm rawh se. Amen.